amasain ma bia ka thon thu da khom channel min lo clear saka min lo ngai hlut sak thin tu te in zawain chi bai le vek ule heile thali deuh tho kan han chol to hnu in pial ral kong khar pasal tha tai te thon thu chu kan chun som le thei don ta aziak tu puar ti hauzel hi nalama aboi ema wang le amit lamin har satna to su ya wangin kan tumang huna takpo kan ron chun som thei ta lo kha ania pasal tha tai te thon thu min lo ngai thak saka min lo ngai hlut sak thin tu te in mi khia thiam na karon dil tak meu ani tuna tang chuan har satna ran pa om lem lo wani chuan kan ron da chhozel thei to tura ngai la a thau me pial ral kong khar pasal tha tai te a bung som nga le pasari na ziak tu arti hauzel tai te chuan dim doi an tul na ka helo khodaya insem darila khua hi hual chuak vekila khomong lama tangin in rem chang kan hal pokang chuta tlangwal le patling min lo beile tum te chu kan thal top mai niang chu mei eng hnuaya zong du thalin kan hu thei don alo a han ti chuan upatlanga po chuan a thae ma se nu nau chunga ero zangai na lan tir ngei tur ani nga ye lo ti ve in ko chuan thlen chuan kho chung lam po chu an tal buai hle ani ti riat takin mei cherkeng wak sung po chu an mu thei reng mai chuta ole khua so kan hual ping vekanga khomong lama tangin inin ron dep kayang chuta mi pa le ral kai chin min beile tum tu te chu kan dim hau tur ani lo ma se nu nau chunga ero ku thak hau lo tur tai te le mi som velin mar lama hel ula bual ranga le mi som dang ten khomong lama tangin keini abak zong chu heta tang hian chak lama kan inzar pharang tin an kal ngal zunga tai te po chuan khua chu helin mar lama chuan an insem dar ngal fata khomong lam che thun ngakin mani tom na thewa chuan an om far to mai kho chung lama la khatia upachal ngura ron chan tu chung chang kha atlan chuak ta khan lalpa hne na thlen vatin ani la chu a ha in a tholop maya lalpa chuan eng thil nge ni tangai nang kan pasal tha meu hlau hlopa i ron tlan tak chiam mai le zurui thedeu chur chung chuan lo ti in chu pa chuan lalpa tin thok a han la le te a chuta khatia kan kal ta kha tin an che dan le upachal ngura ron pui tu chu chiang po a mu lo thu te ol sam em a thian te pahni aron ku khluk dan te chu a han kam thot zunga makan titlang kheramai lal ina khan upa te baka pasal tha wai thalam to pakhat bak tu dang ma an om to lo bong nen an thu khiat chu makan ti hle hlom mai ro han rel chiam ngai na po an khelo hle maya lalpa chuan ngoi teu afa pa te hi an ni thei mai long mo a han ti chuan upa chal ngura fa te an ni an rin lo thu le a fa te tu ma pasal tha an om lo thu chu an han soya an pang ber la chu adang lam deuh thu chu han soi ma se ani la ala naw deuh bok nen eng po ni se kan tum to lak lo kan ti hlotin le si lo zongin mi pui laka kan maya mok hle dona chu wang chuan dang lian mi dang han som bel ta la an in valu chil mai teu khai lalpa chuan a han tia dang lian a po chu a chuak ngal thuaya angam tlak zong te chu han som khomin mi som thra set an ni nge a upachal ngura te ina an valu chu alo ruak vek mai si an rila hai kher mai ma se an bungrua engma an khom lo ti ero a chiang hle thunga man mo taka chuak an ni ti po a riat hle ani ril hai takalal in lambok chu pan le in an han soi ho le chu lalpa chuan chu zong
kan pasal tha khan alo ring sual lo hle mai mo kol hok kholam an pan nge in arin oma han in pun zung zung ula thuyan kal ma in va phak nge yang a han ti chuan zolbuk lama tlangwal pun tur chuan an tlan chuale ngal thuaya zolbuk a tlangwal hola an lo lamu hil lo bok nen reilawa mei cher nen mani in lampanin in siam tur chuan an liam zung zunga chu ani tai te ho point an lo mu ngei khani an man mo hlom boka rang takin lalmual chu an ron pan khom le ngal thuai hloma lal tuala chuan tlangwal ho chu ron pung khom trukin rei chiam lawa chuan an ron kim ta der mai lalpa le upa te po chu lu ka chuan ron in zui chuak thamin tlangwal ho chu lalpa chuan a han thlek kwal duna ala rui deuh chu awang chuan amit a fia vak lo ti po a kho hoi dana chuan a hriat areng mai chuta lalpa chuan ole katlangwal te u a ran pa taka chin han in hril le chiam ngai po in ka hrelem lova upa chal ngura hi kan rin hlelna a rei to hle a tuna la an chung kwa an lo tlan chuak tai bok nen thui tak an thlen ma nge in va zui thuai ta ula kei chuan engma soitur ka nei lo nangmani du dan kha alal bere tuna hian che chuak ngal mai ro ati lai chuan vengmong lam in pakhat al eng hlua chu an mu chiang hlom kher mai heti lai hian lalpa tai te chuan afa pa le midang te chu angai tuin eng tiang takin va che angmo tin nu naw laka te chuan an vanun rong viau mayang ti chu a hlau thong ru hle maya afa pala hetiang kong baka thil danga po thil tha engma ala hril man hau lo bok ne angai tuaru in mi hring nun chelu tuka a chok palang ti chu a hlau thong hle na a thian pa ber tlanga a tela wange ro chuan tlem chuan aril ru chu adam dewa tuna hian an thleng to nge khuang pha ho nen kong laka an in tok loi maya ngem ti te chu angai tua zan po mu thil harati kheramai chutia an chuan ni atanga ngai tua taka ani len zia taka chuan ni ngot alo liam tareng mai chun wang lai pelin kho chung chu are vong maya tlangwal zong deuh tho an che chuak ania chung tin te la in an fa te no pang ho te na chuan hrilin no pang ho la tual chai point tuma pon lama an chuak ngam lova no pang tlei chin to ten ral veng ve in midang te ro kho chunga chuan an lo in ral ring ve thunga there tak hian are thei hial mai khua atlai lam ta deuh tia chuan no pang pakhat hi man mo zetaron tlanin lal ina chuan aron loi ngal thuaya tholop in lalpa mi khwal thahnem takan ron kal hantin an ral ven muna tangin aron tlana lo ni lalpa chuan upawan uka chu hanmel savin ani po chu achuak zui ngal vata luka tang chuan han thlir wangin mi khwal ni tur om ang chu an la ron lang mai lo an mel ma khuang pha kholaman ni chuan tun ang huna zong an ron lang don em niang nge ni an tlangwal ho kha an lo chimi baranga tu dang ma tang thei an om to chuang lo tin an ron lut zui don ti la riat ni sule dai lam chu amel kwal deuh renga chin ron hril tu no pang hne na chuan khoi lama nge ami mu te chu an om ti a han zo chuan no pang chuan kho chak lam chu han kokin ani po chuan chu lam chu a thlek zui ve ta renga nakin dewa chuan thu le thil dang in phurbor luk chunga ron in zui dua chu mu in no pang tela an ron pobok nen an khoron bel tum ni nge in aria uluk taka a thlir chen nu chuan saiding puite ho ni nge chuan aria in chung lama chuan handak lutin lalpa saiding puite ho ni ma in karia a han ti chu nguri po naw po chung chuan atlan chuak rang kher mai an bei sei lo lam kong taka chutia an khoron bel tu ron thleng ta thut chuan abara khain an ril ruwa
an khoron be tum tu te pak ngai tu an nei lo bok ne an be sei lo lam takani chung an khuaron pem tum ni om te la chuan thui hruai an ron nei ve nual bok ne an ron thanhem phian maya sai ding pui te chung kwa le za hlei te baka chung koli ngotin an ron chui ve boka nula tlangwal po an om ve nual nge ngea lalpa tai te le upa te pudo khu ma te po chu pon lama ron chuakin an khomi te chu tia pem tura an ron kalta chu pudo khu ma po chuan lo chon ve thuain an ni ho poin pudo khu ma mel an han hmu chu nuaman ti pha ve le zualin an ri zui talai laya patling nutling te chu ron chuak khomin sai ding pui te u naula a hetu an tampok nen nuaman vahan ti tak em lal in chunga chuan in zui lutin thun mun te an rem fel hnu chuan lalpa tai te chuan ole hei kan khua in ron bel don chu ania ma se hei tun lai chu kan khua hi aral muang lovin tuna hian khuang pha khua in min ron run an tum ni in kan ria kan upatlanga hovin tai te te ho po an liam tavek ani kha akal velo patling ho po kan lo ral khelin ralin be in ring takin kan lo in kaw reng ani himo a han ti chuan tai vela te ho chuan e khai chu ti ani mo ma se kan in chiar lo tura ngaya thei to pin kan be ve mai tur la ni ke ni po kan om mai big lo tura ngaya ma se hei midang kan bo boi don box si chewa eng tia ma han lak tur nge ni ton ni chulam zong lalpa le upa te kuta kan in ngat ngot mai nia mani in tur na zong kan pu ve thei mai tura po ngai la a thau me tin in tharung tak chuan aron ting chuaka lalpa po chuan ni e eng po ni se chu zong kan la soitlang tura ngayang o han tin an mi khwal te ho chu upa te lo bel ri tur chuan han sem darin sai ding pui te chung kwa le za hlei te chung kwa ero kan hne na om thung sela a han ti hnu chuan an in nga na tur lampan chuan an tin dar ta hloma heti lai hian khuang pha kholama ve thung chuan khomong lama in a han kang ta chu mi puyan chi ai kher mai patling outrial roi le nu naw mang ang out thom chuan veng mong lam chu alua khat der to tlangwal te po in kang thel tum chuan an tlan ngal dura tui nen in kang an ron pan chu tlanga koi te chuan an lo thal top mai pok ne an vahan mang ang tak em nu naw te la an trap chel chu la mai pok si omngai na po an khelhom lovani e lalmua lampan chuan an in kai bor na sa hle hloma tlangwal te la chu an thal tol zel mai pok ne lalpa chuan e khai aralin min ron be ani chi hi le tlangwal ho kha in ring ro le in kang lampo khangai sak the ani love aral lam hoi ro lo ti lau lovin tlangwal ho chuan an riam te chu in nu naw te veng tur chuan an in sem dar ngal sunga in kang bulomaya la tlangwal som thuar tham zet chu an tlu der to mai pok nen hetiang ani chuan an hek hau don hle mai tai te chuan ole phim khur takin nai zelang o han tin arem changa piang phen chung zelin an nai ta riawa khomor lam zong mi hring tu ma mu tur an om to hau lo in te la chu are thuap mai hloma an be sei ai ma in an in be ani ta der maya zan lai em po alani ma chuan khuang pha khua chu abuai nuai to an be sei lo topin be an to kania an mani zokin kol hok khua chu varun an tum kha ani ne ma se an mani zok chu run an ni tasi lalpa le upa ho chuan kol hok khua an ni ngei o masin mo kan thu le hla te hi tu te ne mo an lo rol ruk ani nge yang ti in ha changan thial rap hloma thinrim te ma se an din mun chu a thalo hle ti la a he chiang tu ber an ni hlom boxi
an in rin lo lai be an han ni chuan an chet ati buain veng thang lama in kang la chuan in dang man kai zelin a eng phut to mai pok ne an ril ru po a phir khera mai chu ti lai chuan an chak lama tang le mar lama tang chuan thal fang ron thlok chuak furin nu nau ho chan tura tlang wal tan mun lo kho te chu aron thil chot zel maya an mang ang to kher mai le tai te chuan phim khur takin thal thaula nu nau ho kut pal lo turin ngun thuk le ang cheu a han ti chu an pom tlang kher mai ama lo pa chiam lo ma sela a chet phunga tang chuan a phan chang zok te po chuan an khan lo hle ani ti an in riat awangin a thu chu an zom lo theilo an thal thala a thon lo bok nen tong pong be hau lovin an chet la a fel hle ti po a riat theya in kang la thel tu om ta lo chu in danga kang kai nem to in veng thang lama in chu a kang kai deuh vek to ani bera lalpa le upa te mang ang po uite voi khum an soi ang mai in an vir sek to mai hetingot zongin kan tlang wal te kan lo zo thei mai do ne tin an o ka chuak po chu adoi o tan ta kher mai le ama zan lokala an la tong khawin kol hok khwala ram thak an tum ziala an sepro tui hle khania tuna zong an thu soi zong kha an mani chunga zok alo thleng don ta ani mele lalpa la chu a han huile pap thina tuna zong a kumbi alo tam ve to bok nen chet han la thei chi rual ni to ngal lo chuan le a khabe mul sei war vo to chu han zu thuakin ngoi teu hetingot zongin kan tlang wal te tlulai kan thlireng mai don ani mele mo tlom luat omsu nun na tluka hluwa omsu khai nun na chan nan chuan kan tlom mai talong ati khur bau to maya upa ho po chuan upa chal ngura thu soi an lo ngai poimo du lo kha an in chirin an he chuak rau to hloma kol ho khwa chu khotere te an ni awanga an zuam na po an khotet angot an ni lo ziala alang chiangin ral no ra zong an tlang wal ten an khan lo ziala an mu chiang na roe upa ching khum nang tlom thu wa au pui mai te khai tin nu nau mang ang tap thom ri nuai le patling na tua rol chua ku kara chuan lalpa chuan thu ape tangota upa ching khuma po chuan apuan ven han soi chingin luka lera chuan avading on taya chuta khaile kan tlome kan nun min zua teu khai han tilau lavin chu putar aw rol chu tai te le tlanga te chuan an lo hre chiang khermai an koi te chu an han khap ngal thuaya ole du tok ro khai mi tlom to nu khoi zui zong amal som ngai love an han ti chuan an nau te ho po chuan an thal te chu an lek niam ta ruai hloma an be sei ai ma sam khain khuang pha khwala an tlom zalel chu ani sia an ni lam la an riat china nun hlo an om melin an in relovani upatlanga chuan phim khur thu hla a in thal te kha in ring rengin lek ula atha ang a han tia chuta lal in lam hoi chuan in riam te kha le a thau thavek ula lal muala khan tol khom ro fin kherek chua tumin om chuan nu nau chopin kan mang vekang cheu a han ti lau lova athu pek ang chuan tlangwal la dam chun te po chuan an riam te chu thlawin lal in chu an hnai zui ngal thuaya upatlanga te po phim khur takin an tol hnai reta an riam thlau tak te chu charpa zelin lal tual chu an hual ta khap mai luka tang chuan lalpa chuan kan tlom tak mewani e khongai takin kut min thlak to lo ram teu alo ti loma tlanga te ho chuan an ron hual hnai to bok nen athu soi po chu an hre chiang hlom kheramai tuna meu zong nu nau ho po an beng cheng ngam meu to lofa ral ho chuan kutan thla kang ti mol mai chu an hlau to ani
tlanga le tai te thian thum chuan lallu ka chu kai chhovin lalpa le upa ho po chuan an lo kian dial maya tlanga chuan ole nang ni khuang pha ho hian kan khua min ron chimi in tum ti kan lo hria ke ni khua tun ma ralin min lo ram thak to chu tun naya har sat na tam tak kara kan in din thar le chawani lain nang ni khua hian min mang thak in tum ti la kan hai na heklo hetiang takama ni nampui te kho chunga po lainat na lan tir tum hau lo te hi engwangin nge in chunga zangai na kan han lan tir bi kang le be sei te chu in la nei ngam chewamo a han ti chuan an ngoi chiang hlom kheramai chu ti lai chuan lal in chu in kang po chuan aron hnai hle to thlang lama tang chuan ron al eng pupin me al la chu a thok zuai reng mai pok ne an thla muang lo hlom kheramai chuta tlanga le tai te chu an han in bek bor sawa khuang pha wal hola an riam te an lak sak vek to tho wangin eng poi te chiam ma an khoi thein an hrelo bok ne tlanga chuan ole tuna tlangwal ho khan in kang kha thel ula eng zan nge an ni kan nau te khan lo chia ro an ron kir le huna an kim lovani chuan in zawai hian in tuar nge yang a han ti chuan khuang pha tlangwal ho chu an han chiar ngal sunga ti chuan in kang thel tur chuan an liam suita kol ho kholama ve thung chuan zan lama chuan han soi khom ve in lal ina chuan an rilai laya ral veng te po in thla da hau lo chuan an ral ven na hmuna chuan an om ran hloma tlangwal om chun te po in an ti tur chu mai thel hau lovin nuam sam lo chung po chuan an mela reng ti lang hau lovin an maba ka ti tur om chu phur mel tak chuan an ti sang zela lalpa chuan enge kan nau te ho po hi an chan chin ni ang o kan ngai tu in kan ngai chan reng an ni na in an va che fu ngei tura ka ngaya upa tlangan a ho ba ka upa bu ka te an tel bok nen ka ngai tua lem ran love ma se pal hi om ve the ani awangin kan lo in veng ve ani maya chuti takin hlau thong su khai an va hlo thling emang an ral be tur te an lo chuak manemo wadang ne lo ni se zong tu na hi chuan ral ho po an ron lan ngei a hun to ani a han ti chuan an thoveng deuh huai hloma chuta lalpa bok chuan han soi chun zom le in eng po ni se kan nau te tan po alo hre om takin nak tu lama chuan pathen khat ten chak lo lak pui a tha ome kan tlangwal te ron ho lama po an ol samdon hle na in lo in sa khol ve chu apoi lem hran love a han ti chuan lalpa thu chu an pom tlangin tai vela chuan ngoi te lalpa chutin kan tong pong man mo ran hau lofania chu baka mani in tur te zong kan lo tuak ve bekanga kan ti ve mai thei tura te po nga yang a lo ti ve thuaya ma se khotwal lam zok chu an than deuh tlat ta ka chuan lalpa thu wok thak chu an pom tlang ta zoka atu ka chak la tura chuak tur chuan patling hola an in huam baka an mani ho po chu an chuak ve pokang tlangwal le no pangten ral an lo veng thung don ani sai ding pui te u naw la in hre oman ti in engwanga an khua chu ralin ron be fo nge mo an ni chu le ti in an thinarim veng yang mai amai ro chu engma abula bal khe ve chi alo an ni poka kol hok khua an ni angin khuang pha lam chu an dem ve hle ani khuang pha tlangwal ho po chuan in kangin alaman kailo te chu thiat thuai hlomin in chak te po mei alin aman kailo na tura chuan an la son zunga tuya han thel mi rual ani lowa wang chuan a kang to chu kang ni mai sela aba ka kan kailo nan chuan thiangot lo chu ti ngai na omin an khelovani chu ti lai chuan in kang po avung wang lai apel ve mek to la kang viau bok ma se
ma ero ason talo chu an tho huai hloma thasik wang lai mani se an tangin mei sa tong an ni boka an thlant le hlur hlom maya an ha tlang kheramai ral ho la khan an fin khal ne hle maya chutia in kang an thel lai chuan then khat lan bovin khodang wa pun don ma sela thil ti chi ani hau lo ti chu an khe thiam ve riawa an kim lo chu an lo chiar le ngei don sia an kim lo vai zongin an chung te le an thian te chunga eng thil nge thlengang ti chu an ngai tua thiam ve vek bok ne tuma tlan bo tum reng po chu an ombi khau lo chutia mein zoi lam a han pan ta ka chuan mi pakhat hiron aw lau lovin lal tua lam chu an pan khom le ta lal tua la chuan nu nau ho chu an lo thu khur hlok hloma thlasik khowot lutuka tual char thli fim tho heu kara song lum ngai na reng a om lo bok ani e tlanga te po chuan chutia nu nau hre om taka om ti reng chu tha an ti bik chi lova tlangwal ten lalmual an ron loi le ta ka chuan upa tlanga bok chuan ole tlangwal ho kha khalaya khan han ding khom ula nu nau ho vero in lakang lova khan lut khom ula arem dan khan lo om phot amai teu a han ti chuan nu nau ho po chu an lom kher mai chung ral ho chuan ti na tan tum me lovin an ria an chunga chet lak an tum dan reng chunga chutia an chunga phuba la mai lova za ngai na an han lan tir chu aruk tak chuan an lom hle ani in kang lo lam veng chu panin an liam ta duma tlangwal hovero chu mun khata khal khomin an hual phui tlata upatlanga chuan tikhan lo veng ula in chung lama aro kan han rel lokange hei khuapo awar har to kher lawang hantin upabu ka te hole tai te chu alam tel ve bok awangin khuang pha lal pa le upa te ho nen chuan lal in chunga chuan an in zoilu ta thun mun te an han rem fel nu chuan upatlanga chuan ole hei in thil tumla kan khe chiangin kan bi thakhiau reng chewa min ron run po in chak le ti la kan hai na heklo ron bei lo cheuni ila zong tukina nge hian kan kholam ron panin tum to ti po kan chiang tok le ani engwang taka kan khua chu min huwa min run tum nge mo in ni chule aram mak hian a hantia lalpa le upa ho chu in mel rek hlomin chu zong lalpa chan chi ani midang lo in rol ve na chi ani haulo chutia an ngoi thap areng lai chuan min ron run in tum chan po in relawamo a thae thatakin in pe amotia kan thu po zomin tum chete lovani mo tirule chuakila anni ho po hi hal khung lo tiang in rem ti te po hi ril ru tak taka chuak ani lem lo zongin omzia ani tak lem lovania tlangan a han ti le meu chuan upa ho mela mang an na lo lang chu an mu chiangin khumpui lamalal nu le afa te ho tom thap hlom po chu an thina phu dep hloma chuta lalpa chuan ni e keima ber hi kan ni e kan thon thu hi asei dewa kan soi pawaniang chu a hantia chuta tun ma afa pa te khua poin an run chung changa tanga bul han tran chovin poi khua an run ve tuma tai te awanga an te lo zia te chu a han rik pui ngala tuna kol hok lalpa chu tai te poi pasal tha te zinga tel ngei kha ani ti an ria ta tanga ron ir suak ani zia te chu han soi le in ma se hei tuna zong kan tan chen ngai na reng a om kum khwa to lawang ti po a chiang reng mai chu wang chuan kan chunga za ngai na lan ti ram teu khai tlangwal po tai te ma kan chan hnem talua e khur bo chung chuan a han tia upatlanga le upabu ka po chuan online nat ve hle mai upabu ka chuan ani le engwanga ifa pa te khorun tu po ni mai lova poi khua zong chimi hial in tum mai le chu tak chu ani
pasal tha tai te in chau chuana che chuni alo ti ve in lalpa chuan soitur a hai chamin a hoi lol lol mai chuta adik khop mai ni e poi huat khan kan huwa ani berto maya nakin zela po ron erle tur om to hau lo tura siam kha kan tum berani a han ti chuan upa zamanga churon ter atin kei hi poi pa dik tak ka ni e indu phot chuan min ma chon theyang a han ti chuan an phu chiang hlom kheramai an pasal tha le an dai ngul berte panila an tlu to bok nen tu ma dang han hruang rau deuh la om to hek su le an re thiap hlom maya lalpa bok churon tong chuak le in e khai pasal tha kan tlom kan ti to khamo tu na song han tang le chuang tur kan om to lo ve alo ti le a ma an lo ngai angot kha zong ani lo chiang kheramai khote an ni na an zuam em awang khan pasal tha chuan vor chiam nei lo chung po khan an zuam hle kha ania ma se tu na song an zuam sual ti la an mu chiang to hle ani upatlang ate upabu ka tela an lian khol na samai sia chuta tai te ale upa zamanga an la om le ngal bok nen kol hok khwa zong pasal tha tom khom na ani ngei om mange an ti ril ru ta riau maya chutia lalpa mevin aron ti le ta ka chuan upa zamanga po chu atong zui tabik lem lofa lalpa chuan ole in lalpa aron tel ve em a han tia pasal tha tai te ala hria chen lowa wang chuan a tu ber chumo tiruran chung chuan a han mel kwal rak raka upatlanga bok churon tong chuak le in kan lalpa te churon tel la love nang ni kho bei tur zongin mi sombak nga ya kan ruat lova ma se hei tlangwal kalchak an that nem dewa wangin kan ron tha nem ta deu zo kan hi a han tia khwa po alo war fel ta reng mai pon lama po chuan tlangwal ten mei pui chepin an ralman ho po chu an che tir ve boka hreom lu tuk lo chuan an kho war ta hloma upa bu ka chuan ole hei kan lal fa pa in min ron ho theya kan lal pat luk zeta pasal tha le aral be thiam chung chuang ni in ani ngai dan angin kan kalang chu ani hian thi tura ati cheu chu in thi vek ani mai do thlenga papa ni thutna o muk khopa thu palian pui chuan han ti in lal fa pa ati tai te chu an thlek ta thap hloma tai te la a hril hai ang rengin chu tianga thu han pot chat tur chuan alo la suang tua chin lo hrim ne angai na hello tak chuan upatlang chu a han thlek hawa upatlang chuan lo hre thiamin tai te ingai dan kha ke ni hian kan pom vek dona eng tiang point thutlung na siam ma la kan pom vekang kan khwa min chimi thak tum tu te an nia chu wang chuan kan that mang vekang iti point I thu ni ro se akhai kan mi hring pui ve tho te an nia tuna zong kangai dame iti le I thu sala kan hondon nia iti point kan khethiam kan chia khwa ni ro se kumtin chia kan choi tir thinang iti point a tha vek mai tuna zong ipa ai o in thu wa thuro le han ngai tua wang la man mo ero angai ran lem chuang lo a han ti chuan tai te po chuan a hre thiam ta khop mai chu tiang taka khon bol upa te me point an za der chu makati in lom tur nge lom lo tur ti po a hre thiam chi lo zoka chu tiang ngoi renga a thut wang lai chuan khuang pha upa ho chuan khongai takin min ngai dam ram te kan nun na hi min zo sak ram ro sala la ruai tla kan om na hek lo kan chunga za ngai ram te tin ake chu an ron vuan sapat tai te po aril ru a buai ve in apa chu om ve se ati ngoi mai ani hetiang thutlung na har sa siam tur em hi chuan akumbi alatlem luani tiril ru in apa om ve se la
eng tiangin nge thu ati tlu kang le amu dan chuan apa chu pangil nei tak le zai dam tak midang te ngai sak mi tak ni in amua chu tianga apa du dan tur ni thei tura a han ngai tua fe nu chuan ole in mingen ang chuan kangai damang cheu ma se tun nuwa kan kholam hoya hiam in lek le ani zongin chin tok reng kan nei to hau lovang tuna ero in silai te hi chu kan hon sakang cheu in ron tlan thei ani chuan in thu ni sela silai fung khat hi senu fa zelin in ron tlan theiang ti in a riat china silai po pathumot an hmuni in a ria ma se aza takero a rebik chielo chu vele lalpa le upa ho chuan tai te ke chu ron vuanin lom thu an soi tliar hloma upa tlanga po chuan tai te ril rufim zia le apa chhun zia chu a riat chian pha kherramai apa tai te po ni sela chu tiang bakin ati aring chuang lo mani mi hring pui ngei in sal chhorte le nunna in lak sakte la adu ngai hau lo na in lo thei lo na in anan thin miawa wangin ralu ero akhai nem to ngiang mai thung lalpa po chuan ole ingil nei hle mai kan lom tak mewani in kholam hoin riam kan lek to hau lawang ti tak mai pu zet chuan a han ti a chu ti lai chuan khumpui lama tom tlat anu pui fanau te po churan chuakin an fanu te pahni le anu pui chu an lo thlek thap hloma a fanu te po lal thla ti hriat takin an mai luak a thadunin ei tha ei ti taka an ti tuai po anal khermai kol hok lal fa pa chu an ron mel chat mai hloma tai te la a mel thra in a palian boxi atong ka chuak la adam thap maya atong ri an riat atang khan a mel chiang taka muan chak pha hle nge lal nu chuan khonge lal fa pangil nei tak chu kan chi bai ve teang ti in aron pana chuta in laka thiam thu soi tu reng kan nei hau lo chungin kan nun na min zo alo liama kan chiat na tur po ni lovin ro min rel sak hi kan lom na asang te ania a hantia a fanu te pani po chuan zakim ki deuh chai chung chuan an ron chi bai ve boka chuta upatlanga le upabu ka chuan ole engpo ni se tuala tu thuan tur min rel sak sela ke ni po kan kholam panin kan ho mai aniang chu an hantia khuang pha upa te chulu ka chuan chuak zui ngalin an tlangwal te ho hne na chuan an laka kol hok lal fa pathu tu na chu an han soya kan tlangwal te khan an tu thuan tur han buat sai sak ula tha ange an han ti chuan tlangwal te chu an che zui ngal sanga tu thuan puar takan bar nu chuan upatlanga le upabu ka chuan cho chu enge mo tok han funin khon bol upa chal ngur te chung kwa le an mani ompui tu te hreran chuan an bok lian hle a chuta ole tu na zong nang ni le ke ni khua po in mu le ar to lovin tu nu zela po in po taka in sin po thinin u naw kan ni na kan khetlang to don nia upatlangan a han ti chuan khuang pha lalpa po chuan ni te reng mai kan du thu sa mani e kho in po tak le in ngei tak ni zel kan tum to don nia lo ti ve bokin upachal ngura te thuam le bungbel lo la vek turin an naw te chu an lo hril lok to angin an ni ho chuan an lo la fel vek to boka an kholama ho tur chuan an kal tangwai ngwaya upachal ngura ten an lo nga na po chu thleng thuain an ni po chuan tu thuan te chu an han bar zui ve mola reilawa calcium zui le ngalin upatlanga chuan engpo ni se hei kan thei ang tokin in bungrua le in thuam te kan ron keng ngala tuna zong kan khua in ben bel angai melta e a han ti chuan upachal ngura po chuan ni e kan khe hau hleinem in lalpa la kan lo ral hriat dana po
mi thatak le ngil nei tak ni in kan ria in khuaron kai zong kan khe hau love lo ti ve in malampan chuan an kal sui ta sela an kal tluang boka chak vut vut le man mo lutuk lova kal ve selin zan ni ngot an thang nu chuan kol hok khoram wal chung chu an dai lu tran ta der mai chon nu thang hera chuan an khokot chua chu in pal thlengin tai te po angai tua thui kher mai ai nga ma in kol hok ral run na apa ai o mevin thutluk na asiam ta hial mai chu ani sia mani khua ang maya angai emo a om ve hial emo angai mai o mange tiril rurau ravin ama hi chuan a he hau lova a hring tu pa ngei mai bula han om chu thamuan thak po ti in a chak ru kher mai kha le chen nu le pa nei lo anga omin a lo sei lian ania tuana ero apa ngei mai chu hre chuakin a khotan ra la be ngal chat mai le ngal veine aruk tak chuan a hlim ru veng mai ani ma se an kholama han ngai tua chuan a pi le a pu te la chuan tuma dang in nga na reng an nei hau si lova ama chuan rin an ngat nget ve hle to an duat ziala a hai na heklo ama kimlo in ti na ril ru chuan alwa ti mai lova chuan a pi le a pu te en kol na kong tin renga soise le vui vai na tur a mu hau lova he tiang bag song khoya ma tu pi le pu te ma in an pek thei arin om lovani chu tiang taka ama duat tu le an ro chang tur an du lai kara han kalsan chu thil theya angai bok silo aril ru po abuai map kher mai ko chua chuan bo hla chu upabu ka chuan han cham wangin ralu an khai lo wang chuan khoen le thim lai po in kho chunga lu chu athiang tho bok nen lu ngal mai chu tha in an ria chutia bo hla cham thom an han riat ta ka chuan khomi pui choron tlan chuang ngalin an tre teng tung mai hloma an om dan tur an riat lawa wang chuan nula hola in buat sai dan tur an helovin an buai ve hlom kher mai bo hla cham zo silai an han lon ul thoma chuan kho chung lama la lalpa le upa ho te po chuan luka atang chuan silai lo lon sui ve ngalin an hlim kher mai he khua an lu atanga reilo te a ralan run ania chuta hlotlin na au thomin khua aron than meu song hlim lo fa reng an om lo silai nei chuan an lo chhon ve ngal zat hloma nu nau te la mani to ka phur setin an lo ri ve teng tung mai bok nen kol ho khua chuan hlim ni an tong chiang kher mai bung som nga le pasari na chu tikhan alo top le ta a bung som nga le pariat na min lo ngai thak sak le theu don nia